Hei eh ni sawm zing dar ruk leh a chanve a ni hei mawm rang tlang a harh ve hlawl mai a hei mu darh ui mai chu a an inchhuak a hei hei ka tent chhung a nia hei light te ka khai a an dak chhuak ang a wow ah ni sa hle ni chhuak tawh a ni. Thingpui awm tawh lo. Boss tu hi al deuh ka chhuak kan pawp mai. Hei zingkar hmel chu a bui duh khawp mai dar ruk vel a kan tho ve ringawt a thawk a hei a ni a ka tho hma lutuk a thawk a hei hei tlang chhip ah kan lawn dawn a tunah hian then chu an chho tawh a hei heta hi lawi kha a ni hei chhuk thla leh rum rum mai a min en duh lutuk ringawt mak min ti a ni hei. Thla ka lak sak che a nih hi tikhan mi en mi en suh leu luau mai umm thla la dawn a nih hi eh dula ker tha peng peng hle mai han ramhnuaiah an chhuah tawp a tin hei ramhnuaiah duh deuhin a che tlat thin a ni. Stick ka chhar hlauh mai zia hle mai kal hei tiang hi trekking neih chuan a tangkai a hei mawi khawp mai tawina hei thingtang thingkung a awm a hehe view hi hei nalh la tawk ringawt. Hei a mawi leh tawn khawp mai tlai chu mahse den ni hi sang tawh chu hei thli tam si a maw hei a view hi nuam tawp hlawm nuam tak a ni nuam tak sang tawh a kan kal rei tawh khawp mai chuan mahni atanga chal tlang ang vel chu kan kal tawh a ni chuan chuan a la sang bawk sia kan riahna atang hian maw kan chho mek a ni hei hnung lamah pawh a rawn kal a Kawr lum hak chi lo ni hei khulai kha chuan khua vawt a kawr lum kan ha mahse tunah chuan hei a hnawk tan tawh lum lutuk tawh chho zel ang hma lam hei kalkawng nuam reuh tawk kawng hi chu an lawn sang telh telh a hei a tlang chu lo lang ut tawh mai khi khi te khi cross awmna kha ania khi khi a kinah kan chho dawn tho a. Mahse ta tang hian kan la hei tlai hmawr hi hei ka kalna lai hi sang lutuk tak mai a ni a aw tlak a hlauhawm lutuk hei a pial thut anga tlak a hlauhawm kan en thla chin ang ta tang hian maw hei khua chu a nuam a hei hi den a ni. Mawi duh mawi duh in uai ang a lung leng tawk in pipu a uai ang ka lung a va leng tak em ua den ve a then thla deng ti lo lang ut la tawh mai tlai sang tawh chu thlang lam hi chu hei a tla thla ut mai Sang tak a ni e lu hei dawn lawm le Muk muk mai a. Pialtlep lo awm a hei hming an ker nasa mai hei hei chu nili thlali 1990 ni C_C_M_A nge phuah chhan tih em a ni heng pachuau te a ni ti vel ni rei tawh khawp mai kan pian hma ami ni sangha sangha zakua sawmkua vel a ni an lo ker na kha maw chuan hei hming hle reng a hei chu sangha zakua sawmruk panga ami ni hei chu hei an ker na hi rei tawh dawn hauh mai kan pian hma thil a ni ah bawng tlang ah audio pian dawn lo ni hi tlang sang lai chhip lai kan thleng a hei chen a cross lo lan na kha nia aw a puk vek thei thli na khawp mai hei audio pawh hi a fiah thei lo ang a chher vek ang sang lutuk. Lum sual hlauhawm hle mai a. An chhuk chin a. Khi cross awmna lai kha a nia hei. Heta hei khawthlir thei tam khawp mai. Khu a kham thla a nia hei a tial thla ruai mai kham rang a ni hei a rang vek maw kham rang a ni leh tawp mai tiang hei tlang hi e a dir thla vut mai fimkhur a ngai mahse tawlh zeuh chuan a den lutuk hei puk chhungah an lut ang. Heng chu hei ah hei thlam rawn lak dawn a ual a man sial leh bik hle a puk ah hian lut phei zel ila hei mawm rang puk ah an lut a ni a nuam bawk mai. Hmu vel ang ah mawm rang puk an lut a relax thei a hei te sang lutuk a a hahthlak hian chawl hahdam ila a mut mai mai thei a ni tiang hei hetah hian a nuam tuk. Ê vai ve là lo kal lo kal ve su ka content tur ni hi ka lo ka content tur ni hi mi la hriat ngai lo mi la hriat ngai lo a kan pahnih an lut ê rawn tel ve ko su lo in la hat ko ram mai lo in la lut ve la kan lut ve thei reng maw Cái nào kha ka channel ti bom mai boss tax ê ani an upload hmasak ngai ni nuam lutuk ka view hi maw Zan zana edit nghal char char a hei ka upload hmasa ber a Aw puk bon lutuk a ni hei Aw puk rap thlak tak mai Kun chung kun a ngai a kun lo chuan A thuk zawng hi puk hi meter khat leh a chan ve vel bur meter hnih dawn nen a thuk lai ber lai nen chu chuan Hetah hian bak a in An ku an lo hreuh ve ni. Bak in kuan hreuh bawk leh. Chuan lo in lo in la puk lut vel lutuk a amah chauh in. Chuan a puk hi vang zawng hian meter khat hnih thum li meter li emaw meter nga vel bawr a nia. Meter li. Chuan mawm rang tlang sang zawng hi kilometer thum leh khap li. Tlang sang zawng tumah na ke em in an teh ngai lo kha maw. Kilometer thum leh khap li nia chuan tuna a thli chak zawng hi darkar khata kilometer zali sawm thum vela chakin a thaw a chuan hetlai kan thlir tha leng a aw hei hi sang tak a ni hei phone te chuan chhar a paih awm loh lutuk a ni maw hei a chung hi hei tian en ila hei kawng kha nia tlang pang. A la chho leh ang hei a chho na tur kha ania hei hei a that loh tha loh khawp mai tlai bawlhhlawh an lo paih a hei hetai hei bawlhhlawh hi paih loh tur ania hei hming an lo ziak bawk a tah hian enge kum zat an ziak lo a ni mahse kan leh phawt ang puk te cigarette base ani cigarette base. Mawng rang puk. Yes. Puk a ka lu. Vanneih ber a tih ni mai. Umai kala GoPro kha lo keng lo 360 kha. Nuam tur ni. Tunge hei hei tu camera ge hetai time lapse char hei. Camera an kam ka kam ve dawn. Tunah hei khalai cross awmna kha a tlang chhip ala ni lo a aw hetah hian a tlang chhip tak tak chu khitah a awm a a ai sang a a sang lai ber kan chho ang hei tunah hian a chhip chu ka thleng tawh a hei tlai hi a chhip tak a ni a thli rawn thawt hmain ka sawi zung zung a tlai hi midang chuan an la thleng chho lo a mahse hei an awm loh hma an awm loh laiin sah dah rim ang deuh nam a ni maw tak khu cross kha a nia hmunah khu hei a view chu heti hi a ni hei saw leh saw tlang dang a lo awm a mahse hetlai hi a sang hlai ber a ni hi tlai hi khu a lung hmawr ah hian an chhung a se den ve lutuk a chet sual palh hlauh chuan chuti hlauh chu nia. Ti hi hei a chhip tak chu ni hi hei sang tak a ni huta khu cross kha ania Tlang hmawr ah an awm ni. Eee in awm vek alo hei vlogger te pahnih vlogger in hmu suau suau hei vena vena hnam te. A hre vek a mahse sawi sual vek a ni. Saw tami saw Eden thar a nia. Khi khi hangi lunglen tlang a nih khi. Hetlai mi hi Mafak a ni. Hei hi keimah ka ni. Heta mi khi china kan kalna kha a ni lo. Helai sa helai mi zawk chu ni ang. Ta hei hi hmar lampang chhim lampang maw rawn nek ta nek char char ta tlang awm ta a ni a tliak ta a ni a tliak ah khan ruah kha a lo sur a englo hei hi erosion khan kherh char char ta a ngai reng si khan helai miau kha a kherh zo ta vek ta a ni chuan helai helai hi tian lo kherh zel ta. Lai hi mawm rang tuna kan awmna khan ta. Chuan hei hei hi a zawh a hek leh lamah saw chalfin saw niin ka ring a mahse ka sawi chiang ngam lo a map en lo chuan chuan hei hmui fang kan tih te rei ek te pawh kha tiang vek khan ta a ni. Awmzia chu hei tlang Mizoram tlang reng reng tlang lian deuh pathum vel bak a ni lo. E tlang pathum vel Mizoram. Aw aw tiang awmzia chu a main a chu pathum pali vel bak a ni lo aw kan tlang chhip nei ti zawngin a awm a lehlamah a bung a a bung lehlam hetah a awm zel ang chu hei i entir nan I Laipui tlang te pawh tian a awm a, chal tlang kan nia, a bung lehlam chu MZU road ah chuan a ruam thla chu Reiek lui, eh Tlawng lui, Reiek tlang dung a chho leh a bung a, a bung lehlam pang kha khawi khuai ka hre ta lo, sawtah piah ramri bulah deuh tawm leh ta khan a bung tawn ngat ngat ti khan a bung karah khan. Hei hei ruam hi awm chauh zawk. Ani chuan henglai ho hi a hma chuan a chungah vek. Chung ew a chung vek tur heng ho hi ni na takah chuan tlang lian pui a awm ang a. Erosion. Erosion vang helai chu awm insiam chawp leh Boss bung lo ta se ta pu phawng pui bawk kal thei ding a tawh. Kan tet lai chuan hei tlang vek a ni. Chu kawng ho te khu chu. Hepa hi a huai hle mai kei chu ka Sahuai a ni sahuai. Tlang insiam dan chu mak. Tilai vel ka mawng a za tawk kei chu. Kei chu ka kal fak Ka sawi ve hun tunah. Ve na ni zan ei sawi duh lo kha sawi leh tawh la. Ka sawi ve a. Hetiang Mizoram tlang hi awm ta a chakah sai lian deuh ten an nek char char ta. Tlangah sai pa awm Aw a tlangah sai pa tan sai nu hami intawng tur khan tin an nek ta tlang chhip a insiam ta a ni. Heta tlang chhip a helai khi a tui lut char char. Tunah hian kan thian pai kan mamawh vak tawh lo a kan tlawh thlang hei rawmawl ka vawm chhin anga a tla thei nge thei lo one two three aaaa tla thei miah lo khi nei thlawk daih a va tha ve khawmaw sangte theh thla chu tla thei nge thei lo aw en ve chin durbin lukhum hi ti ila Durbin hian khuh tlang a en thei a ni hei in en ve duh chuan hei a ni durbin in a en thei vek hei si lutuk lutuk nalh lutuk. Kha ni e. In a nih khu khu chu. Lung a tawm chung pawh hian hei a vawm thlak thei nge thei loh. A let leh daih. Kan insiam zo a kan haw dawn tawh a pack fel mek a saw la saw then an la awm a thlir ang tho ve chiah bawk a. Thla an la lawk ang haw hmain an kal thei e an chhuak leh anga tunah hian dar ahh dar sawm pakhat a ri dawn a kan chhuak leh dawn chiah a ni haw lampang hi kan inzui thla diat diat ang a hmasa lam an kal tawh a drop leh tawp mai ang tlai pawh nizan khan hardcore lutuk a tlai ka tan chho vel kha pui tak a ni pui tak kha chu nakinah a hran pahin ka upload tur a nia min lo en vek dawn a ni chhuk zel ang chuan bungraw phurh chuan tlemin a dan a dang deuh e hei kan bawr hlawm khawp mai kal lamah keimah in ka kal bawk a haw lam chu hei a huho in an awm khawm a a huho han tlan chu nuam nuam det det khawp mai lost pa chuau pawh an tlan pel chiah a ni a hma ami hi Michael a M T rider a nia dual purpose tyre a hmang thung a adventure set up in a set up a bike khu nizan a an tlan na vel khan hei chu khu tak a ni khu tak adventure club adventure rider an kal a vawiin chu hei kan haw dawn a mahse haw kawngah hian tah hian buk a awm a bak buk an kal lawk ang hei puk bak puk chu ni hi a thuk hmel ve an lut thin ange. He a zau hle mai a khaih va lian ve a hei lung in chhawr dawh te a awm lung hi rawn tla thut ang tih lo awm helai sawn ngeiawm en hlawk ang thim phei rulh mai hlauhawm hle mai a hei a luh thlakna hei thim phei vek chhawng den em mai min dawlh palh ang. Hal tuk a tlan chho a hah vek lo awm le hei thing zung in lam an bet mai mai a ni hi bakpuk kan lut zo a kan kal leh ang ramhnuai ah kan la awm a tunah ramhnuai atang kan che chhuak ang a khua kan pawh thla dawn a ni hei Ben-a ahh Yezdi adventure aw a kal theih hei hi Chhana aw Chhana a ni hei hi Lost hnam te. Hmuh ngai loh hle kan hmu a vawiin chu nuam khawp mai tawn ngai loh leh hmuh ngai loh hle a ni kan hawng a sai chalah ahh sai chalah bye bye thank you thank you aw sai chalah chaw kan ei ang sai chalah tih pawh chu ka va sawi ngun hman ve ka sawi nawn ngun hman ve kal zel ang aw ka bike engine oil hi gasket atang hian a rawn leak deuh a chu chu u lawsa khan engine oil kha a lo pai hlauh a a zia a engine oil kha ka hman ka thun belh ta a ahh ti hian ahh risk in ka la tlan ve rih a ni engine oil a kang ang tih kha hlauhawm a puk chi hrang hrang kha a tam a a hmuhnawm viau in ka ring a umm min channel te min lo view sak a aw min lo subscribe ve a a lawmawm a tikhan video hi chi hrang hrang ka rawn la ti zel ang a. Motorcycling ringawt hi ni loin current lam ringawt pawh ni loin chi hrang hrang a rawn dah anga vlog na te aw tiang vel kan kalna leh kan thil tih te a rawn vlog ve thin dawn a ni chuan ka hnathawhna a tam ber chu hnathawhna ah ka rawn vlog thin anga video siam mai mai hi a nuam ve a min lo en chak ve thin a vangin ka lawm e tih kha sawi duh ni vawiin atan chuan kan chaw ei lai te ha video short clip a rawn dah tawng a bak hi chu kan kal zel ang bye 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 naupang bye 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 ni kan haw dawn Badlanders te. Mang tha u an tei nei kha ah bye bye eh hei chu ni lo ah bye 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 ah ah ma fak a rawn tlan ta vuk vuk mai hliappuia ar a chil tep leh nghal a an lo vawt thlu mai thei a ni bye bye Hei lamah Bye bye Lo bye bye Hma taka pawh a phih fuk fuk mai a nuam a ni tawh a ril a tang tawh zawk mai maw aw ril tang tawh a niang bawlhhlawh lah khan a phur char char leh nghal a a theih nghilh a mawni aw ka han hrilh ang e. I bawlhhlawh phur kha i dah ve dawn lo mi khilai vel ang a ka ring reng a ni a a remchang hmasa ber a ni mai. Sai chalah chaw kan ei thla ang a chuan hei Mafaka'n garbage bag lo la phur char char a kan thil kan thil tih hnawk zawng zawng kha garbage bag pakhatah hian kan hawn vek a hei tiang kan ti tha khawp mai entawn tlak kan ni keimahni chu fakin awm rawh se. Sai chal chu kan thleng a tah hian hemi khuaah hian chaw ei kha an tia khawi emaw chuan mai lo nghak ang a naupang an lo bual a tah hian lo ding thap alawm. Hei chaw kan ei kham a ka insiam leh tan a hei tlai chaw kan ei na sai chal ah M_S hotel restaurant tih ah hian chaw kan ei a chhuak leh tep tawh tuna dar 12 leh chanve. Ko tan hmu tur che fans. Sticker an lo dil leh tawh a ni he vena sticker sticker an pe ve na. An kal ang sai chal rang. Badlanders ho right chu tikhan a chawhnu lam kan lo thleng leh der tawh a umm a nuam khawp mai tlang khi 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 eng tlang nge ka hre lo a kan sawi lo mai ang a a leh hei hi eng eng nge kha le eng eng lei nge kha le i lo thleng ta lei a ni i lo thleng ta tih a inziah a intar tlat i lo thleng ta kan thleng chiah a i lo thleng ta lei en lawk ang hei sangha chu an awm lo kal lama kan en tho kha ania kal lam khan vei lam khu kan en a haw lamah chuan ahh vei lam tho ni kan en i lo thleng ta lei chu kan tel chiah a an tlan leh vang vang ang ropui khawp mai nal ve na um chu tlan chak thei em mai um vak vak chi pawh a ni lo a hlauhawm mi rap thlak lutuk a nia sawpa chuan sai tualah hian tih tur kan nei lo a hei bawng ah bu bu ni kha bu bawng hi bawng chanchin hi han sawi ila bawng hian hmanlai chuan ke pathum a neih thin a chuan khawvel a lo changkang chho zel a tunah hian ke pali an rawn neih tir ta a tha khawp mai a hei hi ah a hma kha chuan ah carburetor kha ania carburetor kha hmang a bawng hian tunah chuan fuel injector pawh an rawn hman tir tawh a chuan a hma hian a mei hi fit li ania tunah chuan fit thum an rawn ti tawi tawh a a zia khawp mai a a ki hi an rawn ti sei vak tawh lo bawk a chuvang chuan hei a a rit lo a lu a hawi zawng chuan mi sik vak vak tur kha a awm tawh lo a tu dang laiah chuan chuvang chuan a ki pawh tlemin a rawn ti tawi deuh a a tha khawp mai mahni a ka hmuh phei kha chu ehh hnar kaw pali a nei a aaa a thaw nasa bik ngawt ang kha kha chu chuan chuta ka hmuh chu bawng kha a pink hi ania aw a pink colour a nih chu kha kha a mawi bawk a ni kha kha a thar a chhuak thar ber a nia a pink kha chuan ke pathum nei chi kha a rawn chhuak tawh ngai lo a aw chuan a pink a rawn chhuak thar ber chuan a check a pai tawh lo a aw a check siam tur a awm tawh a hei bye bye aw a check siam tur a awm tawh lo a ni a sawi chhunzawm tho ang ka bawng ka bawng ai se kha sawi tawh lo mai ang sai tual naupang te an tlan ve la in fel e nu leh pa te thu hawi ula aw lehkha te zir tha ula chuan tih hian keini ang hian mi te in la bai bai ve dawn nia keini pawh lehkha kan zir tha hei tih hi kan lo ni ta a tak takin ah lehkha hi ka that ka zir taima lo ve khawp a aw tak chu a lo awm thang lang a mi tlan tui teh reng nen chhe leu lu lutuk he truck chanchin sawi mai ang truck hian ke paruk kha hnih thum linga ruk ke paruk a nei a. Chuan chaw hnuai ami ball ball ang deuh saw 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 eh a mawng tam a nia a mawng tam a ni eh sangte a kal kal ve daih ang truck mawng tam te kan hmu a ni a pui khawp mai a ninawm em mahni pawn a nui vak vak thei tho a ni hei ui a awm leh a tlai ui hi a hma chuan zawh te an tia a kha chu sawi tawh lo ang sawi peih tawh lo kan zel ang saitual nuam khawp mai hei a fai bawk sia maw saitual hi nuam tak a ni ahh koh ka zen te an awm a ahh u siama te hi saitual ah hian an awm a kan tlawh lo ang chhungte kan tlawh hman lo tawina ka tlawh. Peih lo bawk a, an tlawh pawn an tih tur vak awm lo a, ka tlawh tal tawp ang tih ka hlau a, chuvang chuan ka tlawh duh lo a ni, ka tlawh ve ve chuan tlawh thal tawp kha a ni mai, kan chhuahsan teuh e hetlai hi Saitual damdawi in ni hi District Hospital an tlan pel leh chiah a, inhria a inhmu ve reng a ka sawi pawh a ngai lo a ka tlan pel chiah tih chu kan hre ve vek a hei kan hmu a chuvang chuan. Tlan pel chiah tih vel kha ho tlai hi tlang kawng zawk a nia kan tlan dawn a helamah hian aw a nuam ve a tlang kawng lama tlan te hei sang te pawh a vlog chho mawlh mawlh ang ka ring gear ah khan luh sual chu a number one ah te ka lut a mai mai sala number one a luhna thlarau ka dawng a nih kha tunah khan. Number one a rah pawp na thlarau sual tih kha an tan zel ang hei ah khalai in sak chu an mau hman kha ah mau englo a nih kha rawtuai an hmang a nih kha an mau kha tha khawp mai tuai terek in in an sa a. Kal zel ila heti lamah hian kan tlanna turah hian a lo merry go round a awm a kan kal zel anga kan en anga sawtah sawn saitual hian merry go round thar an nei a ah hei tlai hi merry go round a nih hi hei chuang hei zawlbuk ni hi saitual zawlbuk an chhuk thla leh ang a lamah te inah. Ahh kan chawl dawn a aw e hei saitual field ahh grass vek nuam khawp mai hei ka tlan thla daih dawn man chu le aw umm nuam khawp mai hei en lawk ang ahh inkhel an va tam ve aw umm kal ang a pet goal chiah a nih khu khu. Field ah an tlan field ko tlang ah kan off road thla vel a hei a nuam khawp mai eee saw nge maw tih dawn veng a nia tlai hi saitual chuan mari a nih hi tlai hi ah hei bazar a nia keifang a ni tawh zawk in ka hria aw keifang a ni hi. Saitual ka lo ti ve ngat ngat a dawt hlir ni ka lo sawi ni a hei a lamah te in chu tlai a ni thleng thlup tawh a ni yes a lamah te in chu Tlai vel hi niang umm hei keih vang a la nia khua lama te inah thingpui te in in kan hahchawl deuh a rei deuh hlek relax deuh in kan awm a kan thu zawi bawk a umm kan za tawh loh hlawm a ni zat chu mahse ka in tlan harh leh mai ang umm kal zel ang khu laiah kawng tha laiah hma fak nen ah thlalak vel kan tum a umm nuam viau ang reels tur vel te IG reels tur tih ang reng vel a in lak sak dawn a fang hi ehh keifang a ni ah kal phawt ang hei tunah kan club zingah hian. Moto vlogger hi pathum moto vlogger pangngai ang tur chuan enge Sangtea ahh keimah Losa leh Chhana chiah hi vlogger pangngai kan awm a a bak GoPro keng ve hrim hrim an awm a hei chu an vlog em em lem lo a tikhian an ti ve mai mai a thlalak te nuam en let vel tur ten chuan chu chu vlogger ho pathum kan nia hei content hi ka inchuh deuh dawn a ang khawp mai a content nei tha tha eh mawm ram tang kha chu kan highlight vek ang a channel kan nei theuh a chuan keimah hi subscriber hi ka la nei tlem ber a aw a niang ka la nei tlem ber a ka bul tanna la rei lo bawk a hei ah lost te rawn tlan lost pachuau rawn tlan mek a ni saw um leh ang a rawn thleng hlawm dawn a a rawn kawh thla fur fur hlawm khawp mai hei sipuia nih kha a hei kel eh vena sangtea a mafaka hi rawn la thleng lo a hei mafaka ka nghak a a tirah khan an rawn tlan lai ka lo la lo a ni. Mafaka nen chuan ka inhmu tawh a ahh hei lung a lo tla a ni hei tlai den lutuk hei kan tlan lai a niang tih hlauhawm hle mai chho lampang khan a awm miah lo a hei hei a khawk nasa lutuk hei hlauhawm tiang hi tlai hi hlauhawm lutuk min rawn delh vaih chian chuan thih ngei ngei na a ni mai an kan chhuk thla leh char char ang hei hi tunah hian seling kan la lut thla lo a kawng te kan tlan mek dawn a ni umm kal zel ang umm kan ti reng zel umm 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 tih reng pawh kha a ngai lo a maw lei min ah ah an thian fai a chuan kan tang hrih a chuan hei in race tur te pawh kan ang alawm le hei an ding thup a two wheeler hnung lamah pawh khawn khu an awm nual mai motor an tang thup a khi lei min hi tur hi hlauhawm tawk a rawn tlak khita lung hi a rawn tlak vaih chuan khi vawikhat sawh pawh na dawn lutuk lung te reuh te kut tum tiat pawh ni se den lutuk chuvang chuan kan tlan pawn chak deuh hlek a kan tlan ngai dawn a ni hi ah khi a rawn chhuah thla a kan kal thei a ni thian fai lawk ang a rawn la phar lo a kan tlan lui dawn kan hlau ah tlan sup sup ila ni mai lo. A den tlat ah khi ko khi rawn chi mawng tih hlauhawm hle mai a khi ko to lawt saw lung te a awm nual mai kal vat a ngai kal vat a ngai kal rawh kal rawh a rawn chi mang e aw ka duh miah lo nia lung hi lian ropui si khat delh pawh kan dawl dawn lo lo ropui mai sia. Den lutuk den lutuk kal vat vat ang ah him ta a ko pang kha ka rap zawng tak a ni kinah ah ka la ti chho ve zel nih chuan ah pasal tha chanchin te kan rawn chhi pasal pasal tha story te ka rawn chhiar ang a tah hian lehkhabu ka dah ang a chuan tan pahin ka rawn chhiar ang aw Chawngmanga pasal tha Chawng Tinlera tih te ka rawn chhiar ang a hei meter ah hian tlai meter ah hian lehkhabu ka dah ang a chuan tlan pahin te hian pasal tha story kha in ngaithla thei tawh dawn a ni a tha dawn khawp mai chu chu ka idea thar leh nakum lama ka project a nia ah common lo dawn lutuk maw motor vlogging pasal tha story a ni mai kha kha a ni mai a sial viau ang kawng an lo block a lei an laih vangin kham vak kha sang lamah khian eng vak a la awm lo a zia tunah chuan hei min hlauhawm vek chu nia an zin kawng hi a vanduai pawlah kan tang ang tih hlauhawm hle mai ah hetlai hi ka kal lamah an lo block na kha a ni khi an lo lai hmin nual tawh lo hei nileng an laih chuan. tlan zel ang den denzarium. Kha kal lama mi pa kha ania ah a titi duh ve khawp mai kha bawk a seling ami hi nia ka channel hi hei ah pitar putar in an lo en nasa tih ka hria naute nen aw pitar nen putar nen an lo en nasa tih ka hria chuvang chuan hei tar lam lawm deuh leh ah naupang naute nausen lampang lawm deuh thil ka rawn ti thin dawn a pui viau ang chu thawnthu te ka rawn chhiar dawn nakinah chuan maw motor vlogging thawnthu hril ka ni dawn nih chu single profile a tlan chi chiah pawh lo a hetiang hi chu hei a per deuh hian a kaw kal deuh in kan tlan a chhan chu ka intai khuk ta a single profile a tlan reng theih lohna lai chance kha a lo awm ve ta nih chu chung te chu kan sawi ve a nih chu a e tlai pawh an lo dang leh tawh lal danga te ni ringawt lal danga ten an lo dang leh tawh a ni hi khi khi te khi a lo load mek a ni lei min kawng an siam vang hian a buaithlak khawp mai kan ding zel ang a ha. Min karah kan tlan mek a hei a den tak a ni den tak lei a rawn tla a tlan vat loh chuan tih ah chuan min min hman hman ang tih kha a hlauhawm engtik ah nge min dawn tih kha hriat vek bawk si lo maw chuvang chuan min nin hman hman loh tur khan tlan vat a ngai ka hmaah mi pakhat pahnih pathum pali panga paruk ka hmaah mi paruk an awm chuan pasarih na ka nia. Ahh riat kua sawm sawm pakhat mi pali ka hnung an tlan nih chu umm khang te kha report tul lo lo an pe leh a tiang report te kha tangkai lo a ah welcome to selling alo inti leh ta hei selling speed hi speed limit hi 30 ania hei 30 vel chuan ka tlan a mahse 40 tling leh tawh a ni ah. Speed limit kan bawh chhe leh ta. Ka bike chiah exhaust dang hmang ka awm a, a bak hi chuan stock exhaust an hmang vek a, ka a fal bik tihna a ni. Ropui khawp mai. Ceiling hi sap tawng a nia, ceiling hming ring deuh khan selling an lo ti ve a ni. Ropui khawp mai. Ah selling field ah pawh inkhel an lo tam khawp mai hei a nuam e tlai lam a nia tlai inkhelh hun lai vel a ni ropui khawp mai ropui khawp mai kha ti deuh che ropui khawp mai chhuk thla leh par par thei seling atang hian tui rial kan chhuk thla dawn a ni a khu tam na lai maw a khu deuh reng tawh dawn a ni chhuk thla lampang chu aaa hei kan tan khu dawn ka pi teh chu aw va inzam nasa em mask a vuah bawk a lo hre tang lo hram rawh an lo tawngtai pui ang che te ti vel ila theihnghilh leh hma awm ropui che tunah hian hi-fi bus a lo kal a wifi tih kha an hre sual a kha pawh kha hi-fi a lo ti ve a ni kha ropui khawp mai chhuk zel ang chhuk zel ang hei hi motor a ni a ka tlan pelh chiah kha tichuan kan chhuk zel ang a ah accident kan la awm lo a vawiin chu tumah ah ven a khu men down dawn em kan hre lo a kal lamah kha chuan a tlu tawh ngei a mahse tlan lai a ni lo a ding lai zawk a tlu a a bawp a sei lutuk a bawp sei a theihnghilh a a bawp khuh fit engzat a sei nge tih a theihnghilh a a rap sual a khuar lai ropui khawp mai. Mawng a kham ding deng mawng a kham tawh em mai a na em a ni ka mawng hi e ram lian ka mawng hi e a kham em a ni ropui khawp mai an thle thla vel mai mai tawh ang tui rial ah khuan futui in te khan tia chung te chu kan next project a nia tui rial a futui in aw ropui khawp mai tha dawn lutuk chicks vel an awm a aw tui rial pawn chicks vel an awm fu zuar fu chicks deuh deuh an lo awm in an awm thin in ka hria ka zin lai vel chu nge pasal an lo nei vek tawh pawh helo ka zin loh na rei tawh duh a pasal min lo neih san vek tawh mai thei bawk a ni tui rial chicks fu tui fu zuar chicks velin mawng a kham a ni ram lian xpulse chu seat hi stock ah phei chuan a ngaihna awm lo zin pui chi pawh a ni lo mawng an la dul tuk a sang te hian stock seat a la hmang a ani pawh khi a mawng a kham ve tho ang kei hi ka custom tawh zawk a seat hi a zia deuh zawk a mahse a stock hmang vel a pawh khuan a custom tho a ni khu rally type in sang in a dah a kei hian ka custom a rally type deuh si a dup deuh si in ka hmang a a zia deuh a hei tlai ni tla tur reng hnuaiah Badlanders te chu mahni in lam panin kan haw mek a ni a khu hle mai kan hma tlan khu khu nge ni meikhu a phur nge maw ni zawk ni tih hial tur ni leh pelh vat a ngai khupa khu. Aaa brick full load a nih kha cubic boulder zawk a nih khu phur a hlauhawm hle mai side pek vat angai side in pek tir vat loh chuan a hlauhawm hei hi a hma khan ka hmuh pawh ka hre lo e shortcut emaw ka tih kha a ni hi khu dawn e visor down daih ang umm chhum karah kan tlan dawn a ni tunah hian aaa khu tak a ni khu tak hei hmuh theih leh theih loh pawh ka hre lo a khu lutuk emai ram lian khu tak a ni khu tak e truck chu ding emaw ka tia ka su ang tih va hlauhawm ve ka hmu thei reng reng hei nen truck ding lai emaw ka ti mai sin a khu lutuk hei visor te hi rang vek tawh a paw vek ang camera pawh a paw ang tho a chaw ka thla sawn a la si chaw ka hlim thla saw saw nalh lutuk mai a van star a tu nge ani a hei um ang aw tih vel leh ven a bawk chu a rawn tlan leh tawh ven hnap a ven zah maw a ni ven a dawt pawm a la siam ang hinah ni pawh chu channel siam tum nia ven a dawt pawm.